Elv Entertainment thlirtute chibai leh vek ule. Engpawh nise hmasain kan channel hi entertainment channel a nih angin entertainment lam kaihhnawih music video, vlog, short film leh a dangte pawh chhuah duh tan kan inhawng reng tawh a. Chanchin zawh duh te in neih chuan description lama kan whatsapp number ah khan in lo zawt fiah thei reng e. Awle, tunah chuan The Umbrella Academy pawh season 2 chhuak leh tawh a, inen leh tak tak teh ang. Season 3 tawp lamah khan The Umbrella Academy unaute khan thil tih theihna zawng zawng an nei tawh lo ni tih kan hmu tawh a. Mahni hringnun theuh zalen taka hmang turin an kalhran atang kum ruk a liam meuh chuan Victor pawh a bialnun lo then leh ta tlat mai le. Chutih lai chuan Luther pawn hna zawm tak Professional dancer hna lo thawk ve mawlh mawlh a, Klaus-a pawh ruihhlo in a lo ti buai tawh lo. Chuvang chuan in lamah Alison-i fanu duat takin lo enkawl thin a. Klaus ang tho hian Diego-a pawh a nupui che lo em em mai Lailai nena an fate chu in lamah a lo enkawl ve thin a ni. Tichuan Alison-i erawh hi chu a tun hmanun lemchan thiamah tho khan a let leh a. Number 5 a chu CIA te hnuaiah hmuihmul lem belin hna thawk a. Ben-a ve thung chu cryptocurrency hmangin bumna a lo inhnamhnawih avangin tanin bang a zut ta tlat mai le. Chutia mahni hringnun theuh zalen tak an hman lai chuan Diego leh Lailai te fanu pianchama The Umbrella Academy unaute chu an inhmukhawm leh thei hlauh a. An kalkhawm nak nak lai chuan peilo chung a lo tel ve hram tum Victor chu Diego te in kawtah Cy Grossman a tih hmingpu hian lo hruai bo ta daih mai le. Chumi zan bawk chuan CIA hnuai thawk Five-a'n The Keepers tih pawl chanchin a chhui ruknaah Diego nupui Lailai chu a tawng hlauh a. A lan dan chuan Lailai pawh hi CIA hnuaiah a rukin lo thawk ve reng a ni. Chulai hmunah chuan The Keepers pawl dintu ber Gina leh Ginny te pawh an hmu ve nghal. Gina leh Ginny te chauh ni lo, an pawl din The Keepers a awm mipui te pawh hian The Umbrella Academy unaute thil tih theihna neih hun lai timeline a an hriatna kha an lo la nei ve vek a. Chu chu timeline sickness emaw The Umbrella Effect tiin Gina leh Ginny te hian an hrilhfiah a ni. Tichuan he timeline sickness emaw The Umbrella Academy Effects atanga An fihlim thei dan tur an sawi ho naah Gina leh Ginny te lo chhui dan chuan Pu Hargreaves-a nena inkungkaihna nei The Clients an tih chu an buaina chinfalna awm chhun a nih an ring a. Chuvang chuan Fife-a leh Lailai te pawn The Clients chanchin chu a hnu an sawi dun ve nghal. Chuti an sawi dun lai tak chuan Diego-a'n a nupui Lailai chu ringhlelin a lo zui ru a. Fife-a erawh a hmuihmul chiah hmuh chian avangin A nupui lai lai chu a rinhlel ang chen a awm a ni tih a ring nghet bur tawh mai le. Chutih lai chuan Luther leh Ben-a te pawh tun hman lo khawsakna thin an lo tlawh a. Thenfai zuah luah leh a that a rin thu Luther-a'n a sawi mawlh mawlh lai chuan Victor-a rubotu sai lehkha hmu nghal. Lehkha lo inziak an bawh zui hnu chuan The Umbrella Academy unaute chuan Victor-a chu sai lo phawrh behna an va hmu nge a. Sai pawh lo lang ve nghalin The Keepers New Gramson khua awmte hnen atanga a fanu Jennifer-i chhanchhuah sak a ngen ta tlat mai le. Chuvang chuan Jennifer-i thil dahna bawm chu Faifan a en sak chhin a. Bawm chhunga Marigold an thil tih theihna zawng zawng dahkhawmna bur hmuh chiah chuan Sai fanu Jennifer-i chhanchhuah sak chu duh nghal. Tichuan The Umbrella Academy unaute chuan rorelna hun an hmang a. An thil tih theihna chu nei leh thei vek dinhmunah ding mah se, Ben a tih loh chuan an thil tih theihna chu an nei duh tawh lo tlat mai le. Chuvang chuan Bena'n a rukin naute-ah a va thli a, an ṭin darh hmain a tawp nan naudawmpuiah a sawm nghal. Tichuan a tawp nan nau thil tih theihna awm Marigold chu The Umbrella Academy unaute chuan an tlak pup a, Klaus-a erawh chuan a pai hman hram. Tichuan a tukah a hma ai mahin an thil tih theihna chu a tha zawk emaw tih tur khawpin lai lai pawn a hmang thiam chiah lo a. Chuvang chuan The Umbrella Academy unaute chu an inhmuhkhawm leh ngai ta tlat mai le. Ben-a leh Klaus-a tih loh chu an lungawi lo tlang hle a. Mahse tih ngaihna vak awm tawh hek lo. Sai fanu Jennifer-i chhan chhuak turin New Gramson khaw lam chu an pan vang vang nghal a. Chawlh pawh duh lo a Diagon a khalh char char hnuah an thlen meuh chuan an inhnial leh ta. Chuvang chuan Jennifer-i zawng turin The Umbrella Academy unaute chu an inthen hrang leh a. Vaneihthlak takin Ben-a'n lo tawng hmasa ber hlauh mai le. Tichuan rei vak lo an inkawm hnuah New Gramson khaw mipui ten Jennifer-i chu Khawiah mah kal phal loin an lo veng him tlat a ni tih Ben-a'n a hrethiam a. Jennifer-i pawn pa anga lo en thin chet dan a hmuh chiah chuan ringhlelin Ben-a chu a um zui nghal a. Chutih lai chuan Ben-a unaute pawh khaw mipui ten than lo tum ve ta tlat mai le. Chutian buai nuai nuai lai chuan Five-a'n a thil tih theihna a hmang ve vat a. Mahse lei hnuai rail station ah awm zel mai si. Tichuan rail a chuan hnu a chhuk chiah chuan khawvel dang timeline hran ah dei chhuak a. A tawp a tawp ah a thiante nen buai nan tawhna khawvel timeline ah a chhuak thei hram. Chut atang chuan New Ramsan khua chu an unau bakah Jennifer-i te nen an chhuahsan thei hlauh a. Mahse Klaus-a erawh a lo hliam nat em avangin A thih mai rinawm ta. Mahse unauten a thih an la phal bawk si lo. Chuvang chuan an Marigold thil tih theihna kha an hman sak ve mai ngai a. Marigold hmang chuan Klaus-a nunna chu an chan hman hram a ni. Chutia thlamuang tak an tlan lai chuan thawk leh khatah motor dain lo chhu thuai a. An che chhuah lai chuan Jennifer-i leh Bena te kut chu an lo insi hman tlat mai le. Anmahni lo sutute chu Gina leh Jeannie te kha an lo ni a, Jennifer-i chauh chu an hruai bo nghal. Tichuan a hnuah Jennifer-i naupan laiin kaikuang ang deuh bansawm nei lian pui tanga a lo chhuah dan a lo lang a. Chumi hnu chuan Ben-a pawh a unaute lakah a inlak hran leh tlat avangin Jennifer-i chu ama zawn mai tumin a kal hrang hmak mai le. Chutih lai chuan an chet sual lai Jennifer-i nen an ban an intawhna lai kha a danglam tan a ni tih Ben-a'n a hmu thiam a. Jennifer-i zawnna lamah Cy Grossman-a nen an intawk hlauh mai. Jennifer-i zawn hmuh theihna tur awm an sawi dun lai tak chuan Klaus-a chu ruihhlo an lo ti buai lehin a duhna hmunah a lo kal hrang ve daih a. Five-a Diego leh Lailai te erawh chu The Keepers te headquarter office lamah hmalak dan tur an lo zawng a. Diagon a zawn buai lai takin a nupui Laila-in an unaupa Ben a thih hma a, an chan chhuah theih chuan a fel vek beisein Five-a chu khawvel dang timeline kalpawhna rail station-ah a kalpui nghal. Chutih lai chuan Diagon Ben a thih ni lehkha pawimawh inziak chu a lo hmu fuh hlauh a. Chuta tang chuan Jennifer-i nen inkungkaih nan neih a ring thiam ta hlauh mai le. Tichuan inkungkaih nan neih leh neih loh a hriat chian theih nan An pu Hargreaves a tein a kal turin Luther-a, Victor-a leh Alison-i te chu a sawm a. An va thlen veleh an pu Hargreaves a nupui Abigail-in tha takin lo dawng sawng a. Mahse Victor te unau chuan an unaupa Ben a thih dan sawi hoin a thih nia an hriatna zawng zawng tih danglam sak an ni tih an hrethiam nghal. Chutih lai chuan Jennifer-i chu a tet lai lo chhuahna a bawk khan Gina leh Jeannie ten luh tir an lo tum a. Chutia hlauthawng taka Jennifer-i awm lai chuan Ben an lo zawng hmu hlauh mai le. Jennifer-i lo vengtute chin fel vek hnuah a rang thei ang berin an tlan bo leh nghal. Tichuan Victor-a te unau pawh an pu Hargreaves-a'n Ben-a boral dan dik tak a lo hriat tir leh a. A lan dan chuan an unaupa Ben-a kha an pu Hargreaves-a hian Jennifer-i nen lo kap hlum a ni. Chuta tang chuan The Umbrella Academy unaute lak atanga Jennifer-i lak hran a nih chhan an hrethiam tan a. A chhan chu Jennifer-i hi The Umbrella Academy unaute puihna hmangin The Kraken an tih tuipui sa lian ber leh hlauhawm ber khawvel tichhe vek theiah a insiam theih vang a ni. Chu chu The Keepers pawl dintu Gina leh Ginny ten The Cleans an tih kha a ni a. He khawvel timeline siam that leh nawkawng awm chhunah an ngaih tlat avangin an thil tum chu Jennifer-i hmang hian tihhlawhtlin a lo tum ve tang tang a lo ni. Chuvang chuan The Keepers te thil tih tum chu dang turin Victor te unau chu an pu Hargreaves-a chuan a hrilh a. Mahse an tet lai an chunga a thil tih vang khan an la lungawi thei tlat lo. Chutia an la lungawi thei tak si loh ah chuan Pu Hargreaves-a nupui pi Abigail-in he khawvela an lo pian chhuah theih chhan Marigold kha a siam chhuah anih thu a lo sawi chhuak ta tlat mai le. Marigold a siam rual khan Durango an tih thil chi khat pawh a lo insiam tel ve nghal a. Tichuan The Umbrella Academy unaute hi Marigold vang apiang an nih laiin Jennifer-i erawh Durango hmang apiang a lo ni tihna anih chu. Pi Abigail-i sawi dan atang hian Marigold leh Durango an infin vaih chuan dan theih rual loin khawvel a buai nghal dawn a ni tih a chiang a. Pu Hargreaves-a'n Ben-a leh Jennifer-i te khawvel dang timeline-a a lo thah chhan pawh kha a hriatthiam thei tawh mai e. Chutih lai chuan Klaus-a pawh a pawisa batna pain thlan mualah a lo phum hmak a. Tichuan Cy Grossman-a pawn The Keepers te hruaitu Gene leh Jeannie te a lo hmu a, Jennifer-i chanchin a sawipui thei vangin an zingah chuan tel ve thei nghal. Tichuan khawvel timeline hrang hrangah Ben-a chhanchhuah dan kawng zawng mek Five-a leh Lailai te pawh an lo bo der tawh a. Lo let leh turin an lo kalna timeline dik tak chu an hre tawh bawk si lo. Lo let leh tuma hman lak tan leh hnu chuan kum ruk dawn an tang tawh a. Lailai leh Five te pawh nupa ang mai an khawsak hun thleng zeuh zeuh ta mai le. Chuvang chuan Five an haw leh theihna tur kawng inziahna lehkhabu hmuh pawn Lailai hnenah a hrilh duh miah lo a. Chutih lai chuan Bena leh Jennifer-i te pawh an lo inzui rei ve ta deuh nge ni. Insum thei tawh loin hun an lo hmang dun tan ta. Chu chuan nghawngna tak nei nghalin an chhehvela thil nung awm zawng zawng te chu an thi fai vek a. Chumi hnu chuan Klaus-a pawh misual ten an phumna hmuna ui thlarau puihna in Alison-i leh a fanu ten an lo hai chhuak thei hlauh mai. Tichuan a hnuah Gene leh Gene-i te pawl din The Keepers te zinga lo tel ve Cy Grossman-a pawh kha Pu Hargreaves-a nupui Abigail-i lek a lo ni a. Gene-a thah hnuah Gene-ah ngaw insiam danglam nghalin a nupui Gene-i hnenah engmah hre lo awm ang takin an thil tih tum chu an hlawhchham theih nan hma lak a tum nghal. Chutih lai chuan Five-a leh Lailai te pawh an timeline dik takah lehkhabu hmangin lo kir leh a. An chanchin a pasal Diego-an a hriat chiah chuan a rilru na hle tih hriat tlat mai le. Chuvang chuan Laila in thlan tur ber hre tawh lo a. Mahse khawvel chhanhimna kawngah hman lak ho a la ngai bawk si. Tichuan a tukah Gina leh Genie ten an pawl din The Keepers te chu an ko khawm vek a. Bena leh Jennifer te beirukna lam an pan nghal. A hmun an thlen khawm hnuah intithiam loin Gina'n Genie chu a that a. Chutih lai chuan buaina a sosan tak tak hmain Pu Hargreaves-a'n Ben-a leh Jennifer-i te chu tha mai lo duh a. Victor-a'n Ben-a chu Jennifer-i lak atanga a pawh hran theih a la inbeisei tlat avangin Pu Hargreaves-a'n hun tha pek mai ngai ta. Mahse Ben-a leh Jennifer-i te chu pawh hran harsa tawh takin inzawmna thuk tak an lo nei hman tawh a. Victor pawn a beisei angin an unaupa Ben-a chu a pawt hrang thei tlat lo. Chutiang buai em em lai chuan lei lai vanga rilru na em em mai. Five-a chuan khawvel timeline hrang hranga amang tam tak chu a lo tawng hlauh a. An hnen atang chuan khawvel pangai tak timeline dik taka a insiam that leh theih nan The Umbrella Academy unau zawng zawng te chu an innuai reh mai ngaihthu a hre ta tlat mai le. Chu veleh a unaute hnenah kir leh vatin The Clans an dan theih dan kawng awm chhun chu a hrilh ve a. An inpumpek a ngai tih an hriatthiam vek avangin Laila-in a chhungte leh Alison-i fanu te chu khawvel dang timeline a kal turin an him theih nan a kal tir a. Tichuan khawvel tha zawkah hlim leh lawmin an hmangaih ten khawsak theih nan The Umbrella Academy unaute chuan an unaupa Bena leh Jennifer-i te chu inpumpek turin an fin ve ngai tlat mai le. Chutia Pu Hargreaves-a leh a nupui Abigail-i te vanga he khawvela lo awm Marigold leh Durango an fin tawh takah chuan an nupa pawh an inpumpek ve nghal a. Chuta tang chuan khawvel pangngai tak, The Umbrella Academy unau maksak thil tih theihna nei awm ve lohna khawvel timeline dik tak chu a lo insiam thei ta a ni. Tichuan a tawp hma hretin thingkung pakhat bula Marigold derhken par kan tih mai ang kha a lo lang a, a tawp ta a ni. A tir lama sawi tawh ang khan kan LV Entertainment channel ah hian entertainment lam kaihhnawih music video emaw short film vlog lam te pawh kan lo post sak thei reng cheu nia. Hun hman nuam le.